Mabiaka thawnthu dahkhawm channel lo ngaithla a, min lo ngaihhlut sak thin tute. Chibai kan rawn buk hmasa leh vek che u a ni e. Khaile, he kan channel hi a la subscribe lo te khan min lo subscribe sak ve zel turin inkhawngaihna ka rawn dil hmasa leh a ni e. Pa nei lo lian bik i fapa, bung 259-a ziaktu Sangtea Renthlei. Rul chhun lal in atanga an chhuah darh sang sang hnu chuan Lianmunga pawh lal in atanga chhuak zui ve in upa te leh an lalpa ngei pawhin an han fak zuina tawngkam te chu ngaihtuah letin Khatiang thil ngaihtuah chhuahna chang a han hria kha. Amah leh amah pawh chu a inchhuang ve deuh ni ngei tur a ni. A nui leh vur vur a mai thin a. A ruahmanna zawng zawng a kal tluan a. Hrangkawn khaw lakah hnehna an chang a nih ngat phei chuan Hrangkawn pasal tha tlang thang mek te tukzaltu tiin a hming a langsar zui hle dawn a ni tih te chu ngaihtuah kaiin Zawlbuk lam pana a han kal pawh chu A pheikhai a zang vuk vuk khawp mai. Amaherawhchu, a tum leh a beisei ang ngawtin thil a kal zel bik ang em tih zawng hunin a la rawn hrilh ang chu. A tuk khua a lo var a, zing tuk thuan ei khamah chuan Lalzamkunga thutlukna angin mahni pan lam tur theuh panin ralchhun khaw upate chuan an khua chu an chhuahsan zui ta a. Hrangkawn leh Rulchhun khaw inkarah hian ni hnih leh chawhma zen zawn kal chauh a tla na a, khaw inhlat lo te e ti lo chuan Hrangkawn leh Rulchhun khua te hi an intlawh pawh ngai lo va. Tlubing lui lian ve tawk takin a dai dan bakah Thenkawn tlanga an khawsak lai a ta tawh thenawm khua te nek zawngin chet an thawh ngai lo va. Thenawm khuate laka buaina chawk chhuaktu pawh an ni ngai bawk hek lo. Chutih rualin an huang nek zawnga chet thawh te lakah erawh vawi khat mah a hnung tawlh zawkah an la tang ngai lo thung. Rul chhun khua nen an inkarah pawh hian buaina chawh chhuah chu sawi loh. Vawi khat mah rul chhun khaw mi leh sa te hi hmaichhanah an la hmu ngai lo va. Chutiang khawpa intlawh pawh lo khua Mi leh sa pawh inhretawn lo khua an ni. Hrangkawn Lal Dokhara leh a upa te pawhin buaina pumpelh dan kawng a awm chuan pumpelhna kawng an zawng hmasa fo thin reng a. Chutih rualin Lal leh upa tam zawk te rilru anga Zabuka rilru han hrut rual sak erawh thil tih chi a ni lem lo thung ang. Ani zawng engtik lai pawha ter at reng mai. Khua leh khua inkar anga thil a kal tawh ngat phei chuan inseh ngama tuang din nghal zel mai a ni si a. Amah avanga buaina inpun lun lama pan tak zawk tum lah a tam na rawh e. Chutiang chu a mizia ni mah se, Zabuka tak pawh hi mi inmawi hnai tak leh inphah hnuai zawk atang chunga an dawr chuan a nem duai ve zel tho va. Anmahni rawn dawrtute tawngkam leh chezia in a zir lo erawh chuan pana tiau vut phul ang maiin an buaina chinfel aiin a zual kai zawng bakin thu an keuh thlu ngai lo. Chutianga mi ze kawl hrawng ang reng tak, an khawthla vang hauh tina em em leh a tul phawt chuan inseh nghal pawh ngam at reng thin ni mahsela an khua a hmangaihna leh Hrangkawn mipuite a hmangaihna rilru hi Hrangkawn khawmi leh sate hian an hmuh hmaih hauh lo va. Chuvang tak chuan Hrangkawn mipuite pawh hian a leh a lingin an ngaina phian a. Hrangkawn upa ho zingah pawh Hrangkawn mipuiten an ngainat ber a ni hial ang tih khawpin mipui ngainat a ni leh lawi si te hian Zabuk a nihna chu a tarlang chiang viau awm e. Dokhuma te ho ram chhuakin khua an rawn chuan kai atanga ni thuma liam hnu. A ni lina chawhnu thlang her hretah chuan Hrangkawn khuaah chuan mikhual panga lai rawn inzui lutin pahnih chu pa upa lam an chet phung leh hawi her atangin khawkhat parawn kai te zinga mi an nih hmel a. An hnungah chuan tlangval pathumin rawn zuiin an zinga pahnih chuan silai an keng a. Pakhat erawh chuan fei a hawl thung a. Chutiang chuan Lalmual lam pana rawn inzui chhoin. Chapchar aw len lai a ni a. Hetiang hun lai hi chuan khualzin vei vak, ran ngo zawng leh chhungte tlawh tura zin chhuak te, khualpang zina zin fang satliah te pawh an awm ve nawk hun lai a nih avangin chung mi panga an khaw chhunga rawn lut mek te chu Hrangkawn khaw mi leh sa anmahni lo hmutute pawh chuan an lo en zui vang vang tih mai loh chu an ngaihsak zui lem lo hlawm a. Saiphum ngaw lama Dokhuma te thian ho thil tawn kha an thian ho ber chuan an kam tam pui lem lo bawk a, tumah pawhin an hre zau lem lo. Chinchang chiang deuha hretute lah Lal Dokhara te thian thum bakah Darhanga te chhungkua an ni leh mai a. Darhanga te lah pasal tha chhungkua, Lal thu leh hla ngaihchanna chang hre phak a ngaihtuahna hmang thiam ve tawk an nih avangin engmah an sawi zui lem bawk si lo va. Chuti ni lo se chuan chutiang huna mikhual rawn lut te hmel an hmuh rual chuan rinzawn dan te pawh an lo thiam sa ngei hlawmin a rinawm e. Chung mikhual te chuan Lal in lam chu pan chho zelin Lal in kawt zawl an chuan kai hnu chuan Luhka dai kai zuiin sum hmun an dai luh hnu chuan a hmasa bera kal chuan Rul chhun lam palai ten Lal in kan rawn chuang kai dawn e. A rem emaw chu le a han ti fiah lo va. Lal Dokhara te thian thum chu an han inmelh tawn zauh a. Thil awmzia awm ang chu an rinzawn thiam nghal mai a ni tih an hawi her atang chuan a chiang reng mai. Lal Dokhara chuan, E, rem tuk e a, lo lut rawh u khai, tiin awki pangngai tak chuan a lo chhawn a. Rul chhun palai te pawh chu lal inah chuan lut zuiin, upa tam zawk chuan thil awmzia an la hriat thui ve lem lo avangin rul chhun lam palai te hmel an han hmu chu mak an ti ang reng viau a ni tih an hmelah chuan a lang reng mai. Lal Dokhara chuan muang ban charh hian, Lo thu rawh u khai, rul chhun lam palai kan nia in ti em ni kha? Eng thu leh hla in nge ni, keini khaw lamah te rawn chuan kai tir ta che u a, tiin rul chhun khual te chu a mal te te in a han en kual dan dan a. Rul chhun upa, Upa Changliana chuan, Lalpa, rul chhun lal thu leh hla kenga rawn chuang kai kan ni e. Nangni lam pawhin in lo hre tawh ngeiin kan ring a. Nge ni a, in pasal tha ten an thil tih thupin Eng thu mah lal hnen an thlen lo zawk pawh a ni thei e. Hrangkawn lal in kan rawn chuan kai chhan chu tlang reng rawngin a han sawi ta ila. Kan hnung ni thum ni li vel liam ta ah khan kan pasal tha Lianmunga leh a naute mi pariat in khawram Saiphu mual ep Tlubing lui ral leh lama an riak chu in khaw tlangval ten an inring lo lai hupin kan khaw tlangval panga laiin nun an chan phah a. Chumi avang chuan kan Lalpa lung a dam thei ngang lo va, Hrangkawn khua chuang kai turin min rawn tir a ni e, a han ti zui a. An thu ngaihthlak chuan Zabuka thin a khei leh zar tawh a ni tih hriat zet mai hian tawng chhuah tumin a han ang zuau hman a. Mahse Laldokhara chuan mitmeiin Zabuka chu a lo khap thuai a. Chuvang chuan Zabuka pawh chu tawng chhuak lovin a ngawi zui ve leh ta rih a. Chutah Laldokhara chuan, A ni tak maw? Chutiang thil thleng a awm a ni tih pawh kan lo hre hauh hleinem. Kan khaw tlangval tute nge maw Saiphum ram lama lo chhuak ni aw? Awki dam dap mai hian a han ti a. Rulchhun upa Upa Nawla chuan, Tute nge an nih zawng kan hre hauh lo na a. Kan pasal tha te sa chhui lai lo tlak khalin an kah khalh a hnu hmanah an pawi engmah sawi lo kan pasal tha te inring lo lai an bei thut a. An pawi sawi pawh ni hlei lo mi panga lai mai in pasal tha ten an that ngawt hi thil dik lo tak a ni, a rawn ti zui ve leh a. Chutah zawng Zabuka chu a thaw ri hawk mai a, a ang zui leh ta zuau mai. Mahse Laldokhara chuan lo khap leh vatin Zabuka pawh chu a ngawi zui ve leh mai bawk a. Chutah Laldokhara chuan, Ka bang hma ramsial lu kan tar saw in rawn hmu ang chu maw? Saw saw ka fapa Dokhuban Saiphum ngaw atanga a rawn hawn chu a ni ngei mai a. In mi leh sa te chunga hriam lektu chu ka fapa te chu an ni in tihna em ni? Muang char mai hian a han ti leh a. Upa Changliana chuan, Tute nge an nih lam kan hre hauh lo. Amaherawh chu thil dik lo ti a, kan khaw tlangval te lu la tu an nih avangin tu pawh lo ni se, eng ang mi pawh lo ni rawh se. Thil tisualtu chuan a thil tih man chu a hmu ngei tur a ni. A han ti fiah zui leh fak a. Laldokhara chuan, A ni tak maw? Ni e, i han sawi takah chuan a dik thlup mai tak e. Amaherawh chu, in pasal tha te kam chhuak chu thu dik a nih leh nih loh in fiah tawh reng emaw chu? Kan ram chhung, Saiphum ram ngaw ah ka pasal tha te sakah tur um tlanin an chhui zui a. Chu chu ka pasal tha ten um zuiin an tlak khalh a. Ramsial pawh a kaptu zawkah an tang ta a nih kha. Chutah pawh a ram neitu zawk ka pasal tha te silai hmangin an vau zui a. Mahse ka pasal tha te dawh theihna zar zovin himdamin an chhuak thei ta zawk a nih kha le. Kan ram chhungah ngei rawn lut a, ka pasal tha te sakah tur an um tlan hnuah pawh silai lek hmasa ah tangin chumi chinah chuan an la lungawi lo va. Zan lamah zanlai hnaih dawn tawh a, ka pasal tha te buk hualin an kah chilh zui ta mai a. Mahse ka pasal tha te bengfin a zarah an lo insaseng hman hlauh a. Inkhaw tlangval ten ka pasal tha te lam hawia an thal thlah chuan tumah a deng fuh ta lo zawk a ni. Chutia an nunna lak tuma ka pasal tha te laka thal thlah tu na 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 chu ka pasal tha te pawhin lo bei let ve in Mi panga an thah hnuah mi pahnih an man a, an mi man te erawh an chungah zah ngaiin himdamin an rawn haw tir ta zawk a nih kha. A eng aiah nge thudik hrulah dawt phuah chawp a, Hrangkawn lal in in rawn chuan kai tak mai chu le? A eng chu nge maw in beisei a? A eng ber nge in duh? Han sawi tlang law law teh u, a han tih khum ve ngat a. A awki chu a sang hran lo va, thinrim hmel pawh a pu chuang hek lo. Mahse mitmeng fim kak maia rul chhun palai te lama han hawi chu. Rul chhun palai te chuan Laldokhara chu an en let ngam meuh lo chu a ni e. Laldokhara zawhna chu chhanna chang pawh an hre ta lo nge ni, an ngawi zui thap mai leh nghal a. Chutah Laldokhara bawk chuan A eng ber chu maw? Hrangkawn khua in rawn chuan kai chhan chu ni a. In Lalpa chuan eng thu ber maw a rawn chah che u? tia han zawt nawn leh in. Upa Changliana chuan, Kan Lalpa chuan hetiang hian thu min rawn ken tir a. Kan khaw mi leh sa te thisen chhuahtu chuan a thil tih man a hmu ngei ngei tur a ni. Nangni Hrangkawn khua te hi keini aia tam zawk leh A khaw nawta inhmachhawn ralah chuan kan hneh loh tur chiang sa in ni a. Amaherawh chu, mi inring lo lai laka thal thlah mai mai chi ni lo. Mipa fa dik tak in awm a nih chuan zat leh zatin inhmachhawn ang u. In khaw aiawh tur mi 20 rawn inthlang chhuak ula. Keini lam pawh mi 20 kan rawn inthlang chhuak ve bawk ang. A til tama in tam vanga hnehna chang ringawt ni lovin Mipa fa, zat leh zata inhmachhawnah eng ang chiah nge in nih hre turin inhmachhawn ang u han ti ang che u, tiin min rawn tir a ni e, a han ti a. Laldokhara chuan, Umm, in thu rawn ken pawh a tum tlang leng lawng viau a lawm mawle. Chu chu in thu hmawr bawkna a nih chuan in duh ang chuan ni ang hmiang. Engtik hunah nge ni ang? Awki dam thluam leh hmel danglam chuang miah si lo chuan a han ti zui leh a. Chutah zawng, Zabuka chu a insum thei ta ngang lo va niang. In duh leh in tum chu kan hre ve vek. A tlem zawk in nih avangin in dinhmun thatna tur in rawn zawng a nih kha. Eng pawh ni sela, nangni che tangrang mai mai lakah kan hnung tawlh lo vang. In duh ang ngeiin kan inhmachhawn bawk ang. Mahse vanduai thlak taka a chan chau zawk kan nih pawhin inkhua kan rawn luh chil ang a. Nangni upa pahnih, dawt thu ringawt a rinchhan a, Hrangkawn khua rawn chuang kai te hi in vun lipin khuangah ka kai ang a, ka vaw dul hnuk hnuk ang mawle, a rawn ti zui ta phiar phiar mai a. Chu mai pawh chu duh tawk lovin rul chhun upa te chu a han kawk ang ve vaw a. In pasal tha dawheh zet, dawi zep bawk si. Silai meuh lek kang uaih tawh a, hmet puak leh ngam si lo chu tu maw a hming? Lianmunga in ti em ni? tiin rul chhun upa te chu a melh tur zui khui mai a. Rul chhun upa te ngei pawh chuan Zabuka chu an en ngam meuh lo va ni e. Chutah tlangval pakhat an upa te rawn zuitu chuan, Aw ni e, a rawn ti zawi sup a. Zabuka chuan, A nih tak chu. Hmeichhia ang maia dawt sawi zuah zuah, mi rintlak loh leh nghal phei chu. Dam reng tlak pawh a nih loh tawp chu. A thih hnuah a tawte tansak tlak a ni. A han ti zui leh bawrh bawrh a. Kil khatah Hrangdaia chu a lo nui ru leh vur vur tawh thung a. Zabuka thinrim sosang tawhin duhthawh zeta rul chhun ho a han an khum dan teh hrep chuan a nuih bawm a hawlh fuh tlat a tin a ni. Chutah Laldokhara chuan, Umm, tikhan kan thu hmawr kan bawk fel a, kan nih tur lam lam pawh kan chiang tawh ah ngai ila. Engtik hunah nge tih lam kha han sawi tlang law law ta ula a tha ange, a han ti dam leh thluam a. Upa Nawla chuan tun atanga ninga a liam hnuah Tlubing lui kuamah rawn ti bul zui hmakin Laldokhara chuan, Umm, chutah ngei chuan ni rawh se. Buaina leh harsatna te hi pumpelh tum thin bawk mah ila. Dawt hmanga miin kan lakah buaina chawh chhuah an tum tlat chuan pumpelh dan a awm thin si lo va. A nih nih kan ni tawh mai a niang chu. Tikhan nangni tan pawh kan khua han cham ban ngawt a nuam dawn si lo va. Khua tlai hmain min chhuahsan leh mai rawh u khai, a han ti dam zui leh thluam a. Chu chu rul chhun palai te pawh chuan an pawm tlang a ni ange. Lal in atang chuan chhuak zuiin a hnu dawl atang upa Changliana chuan, Kan intiam ang ngei khan ninga hnuah aw, a han ti zui leh hram a. Lal Dokharan a chhang hman tep tihah Zabuka chuan rawn chhan khalhin, Kal mai mai rawh u. In duh hunah ngei Tlubing lui kuamah chuan kan rawn chuang kai ang. Nau zun hing rim te lah chu in nam ang rem rem a. Kal liam thuai thuai zawk teh u. Lo ti vin thatin. A ni zawng. A thinchhe bawr lawk a chhuah fuh tawh hi chuan thu tha hla tha a sawipui theih tawh meuh thin lo zawng a ni e. Rul chhun palai te an kal liam hnu chuan Hrangdaia chuan, E khai, kan upa buka pawh a thin a rim awm bet bet hle mai. Khuang mawlh kha aw, kan kaih ngei chu a ngai ang. Mihring vun hmang ngeiin han kaih dul hnuk mai la, vuak zawng pawhin dul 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 a ti mai dawn si a. Upa hnema ten han zaipui dul dul mai se a dangdai dawn riauin ka hria. Nui huk huk chunga rawn tiin, An ni thian dun hi zawng, thu tak hla tak sawi lai pawhin an thu a inbah fuh tawh chuan an ri zui lawng lawng zel tawh mai si a. Hrangdaia ngei pawh hi han inhmuam up deuh viau thin mah sela, insum thei loh chang hi a nei ve leh mai thin bawk a ni e. Harsatna leh manganna te pawh hi a tuar tam apiangin a paltlang dan an thiam a, an rilru pawh a pau khauh zawk thin. Hring nun tluang purh mai, buaina leh harsatna tawk ngai lo. Duh duh ei a, duh duh nei thei te zawk hi Mangan lungngaih leh harsa tan tawh changa dawngsawng thiam lo leh a chhe ber thlenga mahni chung ngeiah pawh thil ti mai duh mi an lo ni chawk thin. Hrangkawn khua te pawh hian Thenkawn tlanga an awm lai atang tawhin buaina leh harsatna te hi kan ta a ni e ti thei tur khawpin buaina leh harsatna in a zim hnai a. An hma zawna awm apiang sungam tur leh paltlang turin chakna leh huaisenna nei lo phei se chuan Hrangkawn khua tia sawi zui tur pawh an awm tawh lo hial zawk ngei ang. Chutiang hun tawng tama paltlang tam na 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 chuan buaina hmachhawn dan pawh an thiam ta deuh a nia nge. Rul chhun palai ten lal ina an rawn chuan kaipui thu chu dengkhawngin thihna leh thisen rim nam halh ni mah se Upa ho chuan chuti teh chiamin an ur teh chiam tawh lem lo emaw ni tih turin. Hrangdaia leh Zabuka tawngkam chu nuiin an ri zui dar dar a. Upa ho nui thawm a han reh tak deuh hnu chuan Laldokhara chuan, Buaina leh harsatna te hi kan chovin kan duh pawh a ni bik lo. Mahse a umin min um zel mai chu a nih hi maw? Khang rul chhun khaw palai ten lal in an rawn chuan kai chhan kha a thulai mu tak tak pawh hre lo in tam zawkin ka ring a. Thu chiang kuang deuh zawk ka han sawi ange tiin Dokhuma te ho Saiphum ngaw lama an ram chhuah tuma thil thleng leh thil nih phung te chu a han sawi zui zar zar a. Sawi tawh angin Saiphum ngaw lama thil thleng kha anni Dokhuma te thian ho berin an kam tampui zui lem si lo va. Upa ho zingah pawh chinchang mumal taka la hre lo chu an awm nawk mai. Chutianga Lal Dokhara'n thil awmzia a han sawi takah chuan upa thenkhat chuan, Aw, thu dik zawk lo hre hmasa ni ila chuan dawt thu mai mai fawngah vuan a, khatianga Lal ina tawng rawn thlah duhtute chu lo pen liam liam tur lah ni, an ti ve hial hlawm mai. Lal Dokhara chuan, Kha, an thu rawn keuh dan atang reng khan an chan thatna tur an rawn zawng a ni tih a chiang sa reng a. Thingluang zawha inhmachhawn te han rawt dawn se, kan pasal tha te huhang leh an thawm thangva ah ngawt pawh an huphurh sa ngei dawn a. Chuvang chuan zat leh zat, khaw aiawh han innuai rap rap kha an thlang ta a nih hmel kha maw? An duhthlan ang ngeiin Saiphum ngaw lam chu kan pan a niang chu. A han ti muang ban zui leh char a. Hrangkawn upa te chuan an pasal tha te an ring tawk tlang a ni tih hriat takin an lu an bu nghat nghat mai hlawm a. Chumi hnu chuan titi dang vawr zuiin a hriam lek leh thisen chhuah lam thu ngawt zawng a ngaihthlak te pawh a nuam lo ve deuh bawk a. Titi zangkhai zawk an vawrh zui ta a. Hrangkawn khaw mipui ten zanriah an ei kham tan mek tih ah chuan Thangvunga chu lal inah a rawn chuang kai hlawl mai a. Zanriah ei hma deuh khan tlangau pa an inah rawn chuang kaiin zanriah ei khama lal in lama chuang kai turin a rawn hrilh kha a ni a. Chuvang chuan Ralkhaia'n a rawn sawm hun pawh nghak lem lovin zanriah ei kham veleh lal in lam panin a chhuak zui ta a lo ni. Lal chhungkua te pawh chuan zanriah lo ei kham ve mekin Thangvunga'n lal ina rawn chuang kai chu Lal Dokhara chuan, E khai, kan val upa chu i va rawn lang hma ve. Hei, zanriah kan ei kham fel mek chauh a ni e. Lo thu rawh khai tiin a lo chhawn nghal thuai a. Thangvunga chuan, Ni e hei, tlangau pa khan zanriah ei kham ve leh lal inah rawn chuang kai rawh a rawn ti si a, ka rawn ar kawh chhuah nghal vang vang mai a nih hi, lo ti ve in. Dokhuma chuan, E khai, i lian si a, ar kawh chhuah i han chhuak vung vung tur chu hmuh te pawh a chak awm chu mawle, ti a han nui hakin palian che muang ṭuah mai. A hawi her reng reng pawh muang fan ruih chi. Thangvunga ar kawh chhuah a han chhuak vung vung tur chu hmuh a chak awm viau bawk reng a ni. Thangvunga chuan puitling inbiak laiin naupang lo inrawlh ve thin suh u. Tunah rih chuan val upa leh lal kan inbe dawn a nih hi. Nui tha chunga lo ti ve thungin Laldokhara pawh chu a lo nui hak a. Chutah Laldokhara chuan Thangvung, Ralkhaia hi enge a an? Val upa i nih san ta daih si a, enkawl teh a harsa em? tia han zawtin Thangvunga chuan, Ka pa bu ka pawhin tun thlengin Lalpa tia koh che a la harsat a ni a, Sunhlu kungah theivawk ek a rah ngawt thei lo ang deuh hi a ni, tia lo chhangin amah pawh chu a nui vur vur a. Laldokhara chuan, Umm. Beisei dan tawk zawng ka nei thiam e. Ka han ko chhan che lah eng dang a ni lo. I pa in vawiin lamah rul chhun palai ten kan khua an rawn chuan kai thu a hrilh tawh che em? tiin a han zawt leh te te a. Thangvunga chuan, Hrilh nial nual e tiin a lo chhang ve leh nghal thuai a. Laldokhara chuan, Awle, a that nasat chu. Kan thu leh hla in a hawi lam pawh i hre sa turah ngai ta ila. Tun atanga ninga hnuah Tlubing lui kuamah rul chhun ho nen zat leh zatin kan inhmachhawn ang. Mi 20 ve ve inhmachhawn tur kan ni dawn a. Keini khaw lam aiawh tur mi 20 i lo thlang chhuak dawn nia. Rul chhun tlangval Saiphumngaw inhmuh te khan dawt thu an zam thiam viau niin a lang a. A dik lo zawk mah in min zuam a, min cho a nih chuan. Thil dik titu zawk chu kan dinna ngaiah kan ding khawng at ang chu mawle. Uihli dung chen pawhin kan tawlh hauh tur a ni lo, han ti zuiin. Thangvunga chuan a lu a lo bu nghat nghat a. Chumi hnu chuan Thangvunga chuan, Dokhum, i inpeih tawh em? I hman chuan Zawlbuk lam pan ang hmiang. Kan tlangvalte hnena thu hlan chhawn tur kan nei si a, tiin Dokhuma lam chu a han hawi a. Dokhuma chuan, Chhuak ila a ni mai lawm, ka hman tawh e, tia lo chhangin Zawlbuk lam pan chuan an inzui chhuak ta nghal a. Zanriah ei khamah inah pawh thu khawmuang lem lo va, Lal in lam pan nghal kha a ni bawk a. Lal in atanga an chhuah hnuah Zawlbuk an han chuan kai leh pawh chuan Zawlbuk a chuang kai tlangval chu an lo la tam lem lo khawp mai. Zawlbuk a lo awm tlangval te chu leng chhuak rih lo tur a han hrilh hlawmin Hrangkawn val te chu Zawlbukah chuan an innghak khawm zui ta rih a. Zawlbuk a chuangkai pawh rawn tam tial tialin Val upa Thangvunga'n Zawlbuk atanga tumah chhuak dar rih loh tura a lo hrilh zel avangin Zawlbukah chuan an thu khat hmur tawh mai. Chutia an kim thawkhat ta nia a lan hnu chuan Thangvunga chuan, Khaile hei, kan ko kim thawkhat viau tawhin a lang e. Vawiin lam chanchin Mipui titi leh tawngkam atang te pawhin in lo hre tawh hlawmin ka ring a. Rul chhun khaw palai ten kan khua an rawn chuang kai a. An thu rawn ken leh kan lal leh upa te nena an indawr dan zawng zawng chu chipchiar a sawi kher a tul lovah ngai ta ila. Kan hriat tur thung erawh chu tun atanga ninga a ral hnuah A ni ruk nia Tlubing lui kuama Hrangkawn khaw aiawh tlangval 20 thlan chhuah te leh Ralchhun khaw aiawh mi 20 ve tho te zat leh zatin kan inhmachhawn ang. Hrangkawn khaw aiawh tur mi kan inthlang chhuak dawn a. Hrangkawn tlangval tu pawh hian Hrangkawn khaw tan leh Hrangkawn khaw aiawha hriam chelek in ngam vek ngei ang tih ka hria. Mahse mi 20 kan inthlang chhuak lo thei si lo va. Thlan chhuah zinga tel ve lo te pawh tuma in lung lovah la lovila a tha ang e. Dokhuma, Ralkhaia, Bawithanga leh Darhanga te erawh an tel sa angah ngai ta ila. Midang chu ka kawh apiang in thut hmun atang khan a rawn ding chhuak ang che u, han ti zuiin. Hrangkawn tlangval thukhawm zinga mi chu a han kawk zui ta nghauh nghauh va. Dokhuma te ho An hminga lam hmasak te nena an vai chhiarin mi 19 chiah an ni a. Ralkhaia chuan, Mi 20 kan la tling lo, a han ti zawi sup a. Thangvunga chuan, Ka hria alawm, keimah hi min chhiar tel la, kan kim chiah a ni mai, tiin Ralkhaia chu a han melh rulh a. Chutah amah Thangvunga vek chuan ring fiah loh mai hian, Heng an hming ka lam te bakah hian kei pawh a tikimtu ah ka tel ve bawk ang a. Ka sawi tawh ang khan, nangni ho hian Hrangkawn khaw aiawhin ralchhun ho in hmachhawn ang. Tin, Hrangkawn tlangval zawng zawngin Tlubing lui kuam kan chuang kai vek bawk ang a. Tun atanga ninga liam hnuah a nih kha aw, han tih chhunzawm lehin. Zawlbuka an tih tur ang te an tih zawh hnu chuan Hrangkawn tlangval te chu nula rim turin an chhuak darh zui ta sang sang a. Val upa Thangvunga'n a thlan chhuah tak Hrangkawn tlangval 20 te chu an khaw aiawh thlan chhuah bik an awm dawn a nih chuan anni bak thlan tur dang an awm chuang dawn em ni tih tur thiau an nih hlawm avangin Hrangkawn tlangval te zingah chuan han phun chiar deuh tumah an awm lo. Hrangkawn khua an chuan kai atanga a ni thumna chawhnu thlang her hretah Rulchhun khaw palai te pawh chuan an khua chu an chuang kai zui ve leh ta a. Lal inchuang kai a, thil awm dan leh Hrangkawn lal leh upa ten an lo dawnsawn dan lal hnena an han thlen chu. Lal Zamkunga hmelah chuan hlim hmel rawn lang chhuakin, a nihna takah chuan a unaute khaw hnih atangin pasal tha ral hrat leh ral hma hriam lo lek fo tawh ten an rawn pui thei a nih ngat chuan pasal tha rualin Hrangkawn mi leh sa te chu an hmachhawn dawn tihna a ni a. Zat leh zata inhmachhawn tur an nih miau avangin Lusei tlang dung tluana pasal tha nei tha leh an pasal tha te huaisen leh ralrel thiam vanga hming tha Hrangkawn khua meuh pawhin pasal tha tia chhal ngam ngat 20 chuang chuang chu an nei bik dawn reng reng lo a ni tih a chiang reng a. Chuvang tak chuan an pasal tha Lianmunga sawi ang chiah chuan Hrangkawn khua chu thiam tak a bum chhuah a, an rin loh taka bara khaia leh burh chu an tum a ni a. An ruahmanna a kal tluang zaih mai chuan a ti hlim hle a ni tih a hmelah chuan a lang reng mai. Eng pawh ni se la, khaw danga chhuak an upa te hovin an khua chu rawn thleng ve leh phawt se la, an ruahmanna hlawhtlin avanga an lawmna pawh a la sosang zual leh deuh mahna le. Hrangkawn khaw lama palai kal ten Rulchhun khua an rawn chuan kai tlai. Zanriah chhum huna pel hret tawh tihah chuan Zamkunga te unau zinga upa ber Ralvunga khua Ngurthuam khua leh a u chiah Saitluanga khua Bualdeng khaw lam pana chhuak te Rulchhun upa leh an hnung zuitu tlangval te chuan a rual deuh thuah lungdawh rawn chuang kaiin lungdawh rawn chuang kai te zingah chuan pasal tha an ni tih hai rual loh an hawi her leh chezia atang reng pawha ngeng ngelh ngawlh ten lungdawh an rawn chuan kai tak sup supah chuan Rulchhun upa Ngur Thuama leh Bualdeng khaw pasal tha te pun tura thawk chhuak te chu an rawn hlawhtling a ni tih a chiang reng mai. Ngur Thuam leh Bualdeng khua bakah Rulchhun lal te hi unau piang hmun chhiat thatah pawh intlawh tawn a, khaw mipui mimir pawh unau piang hmun khaw hrana awm darh ta te leh thian tha inlaina hnai tak tak te an nih kual hlawm avangin an inhre pawh sa deuh vek hlawm a. Pasal tha leh pasal tha, kawtchhuah lungdawh a chuang kai te an inbiak tawn dan leh an han inchho Pasal tha leh pasal tha, kawtchhuah lungdawh a chuang kai te an inbiak tawn dan leh an han inchhawn chhaih dan atang reng pawh chuan inhre pawh sa vek an ni tih a lang reng mai. Kawtchhuah lungdawh eng emaw chen an han thut hahdam hnu chuan khawchhung lut turin an che chhuak zui leh ta a. Ngurthuam khaw lam atangin Ngurthuam pasal tha te zingah pawh an chhuan vawr leh an hotu chan chang Pa Hranga an tih te, Bualdeng khaw pasal tha Thura an tih bakah An khaw hnih pasal tha sawm rual zetin rul chhun khaw chhung an rawn dai lut thu thu mai chu. Rul chhun khaw mipuite chuan an lo hmu duh tlang kher a mai. Lal in lam pan chuan a rawn inzui chho zelin Lal luhka an chuan kai hnu chuan rul chhun upa chuan, Lalpa hei, Bualdeng leh Ngurthuam lam atangin Lal in kan rawn chuang kai dawn e. Awki zangkhai veh vua han tiin Lal inchhung lam atang chuan Lal Zamkunga chuan, E, rawn lut teh u. Kan lo ngai chang reng tawh zawk cheu asin, tiin a lo chhawn nghal vat a. Lal inchhungah chuan inzui lut nghalin Lal Zamkunga'n a lal ina rawn lut mek te hmel a han hmu chu a nui keh zui hai mai. E khai! Ngurthuam pasal tha Pa Hranga te, Bualdeng pasal tha Thura leh Thanghluama te hmel kan han hmuh tak chu. E, heng te pawh, Ngurthuam pasal tha Vunglaia te ni reng cheu chuan, in va han pui khup khup ve mawle, han thu teh u, tiin phur zet mai chuan a lo chhawn sawk sawk a. Chung pasal tha ten thut hmun an han rem fel hnu chuan Lalzamkunga chuan, Kan upa te pawh in ngaltha a kham tawh ngawtin a rinawm e. Kan thu leh hla kha heng kan pasal tha te hian an hre tlang vek ang chu maw? han tih chhunzawmin Upa Vawmkunga chuan, Lalpa, a hah thu ah zawng kan hah lo ve. Rul chhun khaw tana kan tih ve theih tawk a nih chuan. Kawlva len chhamah pawh ni se kan liam lawng lawng mai tur lah ni. Heng kan pasal tha te hnenah hian thil awm dan engkim kan hrilh tlang vek a. Engkim hre vek chunga rul chhun khaw rawn chuang kai an ni e, a han tih chuan Lalzamkunga chuan, Umm, a that nasat chu. Zan in lamah kan pasal tha te kan lo ko khawm ve bawk ang a. Lal in lamah in rawn chuang kai nawn leh dawn nia. Eng pawh ni se tunah chuan a kal te pawh in rawn kal hah dawn si a. Thlen in lamah chawl hahdam phawt rawh u khai. Tlangau pa, heng kan khual tha te hi an thlen in tur lamah lo zuk hruai hlawm teh khai. Upa ho inah i sem darh hlawm dawn nia, han ti zuiin. Khawi khuaah pawh ni se, lal leh upa te ina thleng phak ngat te hi chu an khawtlanga mi langsar ni pha. Lal leh upa te bakah mi hming tha, Sechhun khuang chawi tawh te bakah an va mikhualna lal duhsakna chang phak te an ni tlangpui thin a. Khualpang zin satliah leh ran ngo zawnga zin satliah te hi chuan Lalmual eng kil phak te in hi chu a tin pawh an tin zawn ngai mang lo zawk a. Daikil karah hmeithai leh tlema khawsak chen beh zawk nia lang te in lamah an innghat tlangpui thin. Bualdeng leh Ngurthuam khaw pasal tha te erawh Rul chhun lalin a sawi tak angin an ni khaw tan chuan khual tha an ni reng lah tak a. Upa ho inah an insem darh dawn hlawm a nih hmel e. Chung an khual pasal tha te tlangau pa in lal in atanga a chhuahpui hnu chuan Lal Zamkunga chuan, Umm, tunah chuan kan ruahmanna a zik tluak dawn ta niin a lang e. Pasal tha rualin kan khaw ai an awh dawn bawk a. Hrangkawn ho chu an rin loh lamah bara khaiin um tlan dur dur mai ang aw niang tiin a phur sur sur khawp mai. Lalpa mai bakah upa tam zawk te pawh chu an phur sur mai hian a hriat hlawm a. Mahse upa thenkhat ngaihtuahna hmang thui zawk te chuan an upa phan changin a lo sawi tawh angin An pasal tha thu chu a dik leh dik loh finfiahna pawh engmah awm mumal lo va. Hrangkawn khua nena han inchem har ngawt chu an la chak chuang hauh lo va ni tih an hmel atang chuan a hriat theih reng mai thung a. Hrangkawn pasal tha te chanchin leh an chet thin dan tlangkam ti tia lo dawngsawng fo tawh an nih avangin khaw hnih pasal tha ten an rawn belh hnuah pawh An ngaih a la ngam chuang reng reng lo a ni tih chung mite mitmengah chuan a hriat theih a. Chutih rual erawh chuan an lalpa rilru suk thlek kalh zawnga tawngkam chhak chhuah chi a nih loh avangin engmah an sawi chhuak lem lo thung. Ni hnih te han liam leh sela, Hrangkawn pasal tha te chu eng ang chiah nge an nih a? Khawthum tlangval, pasal tha tia chhal ngam thiau te chuan Hrangkawn pasal tha te hmaah enge an tih theih tih finfiahin a la awm ang chu. Chumi zan chuan Rulchhun pasal tha te leh Bualdeng leh Ngurthuam pasal tha te chuan lal inchuang kai lehin Hrangkawn khaw lamin Rulchhun tlangval te hmaa ding tur mi 20 an thlan chhuah ang chiah chuan Rulchhun khaw aiawha ding tur leh ding tlak nia an ngaih te chu an hming an han lam dan dan a. Khaw hnih atanga pasal tha rawn chuang kai te bakah Rulchhun khaw tlangval te zinga rintlak zual mi pariat an thlan chhuah te chuan Hrangkawn pasal tha te hmachhawn a hriam lek turin thutlukna an siam zui ta a ni. Hun a liam a, ni a liam a. Tlubing lui lam pana an chhuah ni chu a rawn thleng ta nge nge a. Tukthuan eikham rualin Hrangkawn tlangval rual te chu lungdawhah chuan an chuang kai nghal sung sung a. Val upa Thangvunga'n Hrangkawn val zawng zawng chu kal vek tur a tih avangin Hrangkawn tlangval te zingah Tlubing lui kuama chuan kai tum lo tumah an awm lo. Hetiang nikhua vanglai hun ngaia an mawng zal a reh thei miah lo. Dokhara te thian thum pawh chu rawn thawk chhuak ve lehin Lal Dokhara ngei pawh hi a upa ten hetiang nikhua chhuak ve lo tur leh in lama chinchang lo ngaichang zawk tura an duh thu an hrilh fo tawh thin a. Mahse amah chu a chak ber berah a tang zel si a. Kei a hminga lal ni ve ta chuan. Ka khaw tlangval te ka tawiawm loh chuan tu in nge tawiawm chuang ang? tia tan khawhin a kal ve na chi awm angah chuan tumah in an khap thei meuh thin lo chu a ni e. Tun tumah pawh Zabuka leh Hrangdaia nen kawtchhuah lam rawn panin kum upa lam tawh an sam te pawh tuak var ve phoh phoh tawh an ni chungin an pheikhai erawh a zang vuh vuh viau lawi thung a. Kawtchhuah lungdawh an rawn chuan kai atanga hun rei pawh a la liam hman lo tihah chuan Val upa Thangvunga chuan, Aw le, kan kim khat ta niin a lang e. Keini khaw lam atangin chawhma tha zet kal chauh ni mah se, rul chhun khaw lam atang erawh chuan a hla deuh hlek dawn a. Vawiinah chuan engmah tak tak kan ti hman chuangin ka ring lo. Hmanhmawh khuvut lem lovin kan kal ang a. Dokhuman hma han hruai se la, keiin hnung ka rawn dawl ang e. Kan lal leh upa te thamil tawk te pawhin kal ila. Rul chhun ho rawn thlen hmain Tlubing lui chu kan thleng hman tho thovin a rinawm, a rawn ti ta a. Chutia val upa in tawngkam a rawn neih takah chuan Hrangkawn tlangval te chu Tlubing lui lam pan tur chuan an chhuak zui ta nguah nguah. A hma lawk ni tam pawh a la liam lo tia Saiphum ngaw lam pana liam tawh kha an ni bawk a. Dokhuma chuan Hrangkawn valte chu khan remchang lai zel zawh pui zar zarin Behliang mun hun awm velah chuan Saiphum ngaw tawn tirh chu an thleng zui ta a. Ngaw tawn tirh atang chuan tlang dung lamah an kal liam a. Mual dung zawh thla zar zarin Tlubing lui an thlen thlak meuh chuan ni pawhin kawl kil a hnaih thla viau tawh mai. Lui kam zawlah chhuak thlain Hrangkawn ram chan lam vau kam zawlah chuan changel buk sain an buai zui nghal laih laih a. Thangvunga sawi ang chiah khan rul chhun khaw lam atang chuan Tlubing lui chu a hla daih zawk a. Chuvang chuan rul chhun ho pawh chu an la rawn thleng ve lo niin a lang. Hrangkawn val ten changel buk an sa zo deuh duak tawh tihah chuan rul chhun khaw ram chan lam mual pang per atang chuan thawm a rawn awm zui ve ta a. An thawm atang chuan rul chhun tlangval te thawm ngei a ni tih a chiang sa reng mai. Chutia mihring thawm a rawn hnaih tak zel hnu chuan Hrangkawn val te chuan lo haw haw khum hluah hluahin Rul chhun tlangval te pawh an kimki bik hauh lo a ni tih an rawn haw haw ve nghal hluah hluah dan atang chuan a chiang reng mai. Hmuamda vel zen zawn lui kam lam pana an rawn chhuk thlak hnu chuan rul chhun tlangval te hmel chu a rawn lang zui ta ngei mai le. Chutia rul chhun val te an rawn lan tak hnuah phei chuan A khawi lam ve ve pawh chuan in auhzam an tum ta emaw tih mai turin Tlubing lui kuam khawk rum rum khawp chuan an in haw haw khum hulh hulh tawh mai a. Rul chhun khua te lah tum nei sa ran leh ruahmanna felfai tawk tak nena rawn thawk chhuak an nih avangin hlau leh kimki hmel pu bik hek suh le. Lui kam tawn tawn atang chuan an in eu tawn hulh hulh mai a ni. Thawm ring zualpui a han reh hnu chuan Thangvunga chu lui kam lung chungah chuan han lawn kai zuiin, Rul chhun tlangval te khan ka thusawi lo ngai chang teh u, tiin thum leh chiang loh si hian a han au zui that a. Aw le, tikhan bung 254 na chu a lo tawp leh ta a. Bung 260 na in kan chhunzawm leh dawn nia.